Awle, vawiinah chuan zirlai sawmna zuk leh hmuam kan zir dawn a, ngun takin lo ngaithla ula in lo en ve dawn nia. A hmasain zuk leh hmuam kan tih hian eng nge kan rilru a lo awm? Zuk leh hmuam kan tih hi eng nge ni? Sikhar te, meizial te, sahdah kuhva heng zawng zawng hi zuk leh hmuam a ni em? Zuk leh hmuam hian thatna te, that lohna te a nei em? Zuk leh hmuam kan tih hian kan hrisel kan hriselna a khawih chhe thei em? Kan hrisel nan nghawng a nei thei em tih kan zir dawn a ni. Ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia ka chhiar ang a. Mizo pi leh pu te hunah kha chuan nitin mai hian mei an zu a, mipa in vaibel an zu a, hmeichhia in tuibur an zu thung a. An tuibur zuk tui al chu an hmuam thin a, Chuvangin mau an neih dawn te hian tuibur zu thei tak an nih chuan an duh sawt thin. British sorkarin Mizoram an awp hnuah kuaite an zu ve a. Lehkha an neih theih chinah tlangvalin lehkha zial zuk an ching chho va. Japan ral len hma atangin sikret zuk an ching zui leh a. Kum sangkha zakua 70 chho vel atang khan khawl hmanga tuibur al siam chu hmuam kan ching leh a. Tunah chuan sahdah te, khaini te leh thil chi hrang hrang te hmuam kan chingin kuhva te, zarda te, tiranga te leh sikhar te chenin ei ei ching kan thahnem ta hle a. Heng taksa tana tha lo kan zuk, kan hmuam leh kan ei thin zawng zawng te hi zuk leh hmuam kan tih chu a ni lai hi pawimawh a, in lo chhinchhiah dawn nia. Heng taksa tana tha lo, kan zuk, kan hmuam leh kan ei thin zawng zawng te hi zuk leh hmuam kan tih chu a ni. Heng zuk leh hmuam chi te hi tumahin a thatna sawi tur an hre lo. A zu thin leh a hmuam thin te pawh hian a that vang ni lovin rilru thunun loh vang leh kam hlei vangin kan zuin kan hmuam ve mai mai a ni. Zuk leh hmuam kan tih thinna chhan chu kan rilru kan thunun loh vang leh kan kam hlei vangin a ni. Naupan lai leh nula tlangval laiin min an tih avangin kan tih chhin ve tih chhin ve kan chak a. Kan han ti chhin a, tur pai a nih vek hlawm avangin a tur chuan hna a thawk a, rilruah a cham a, kan ti nawn zeuh zeuh a, kan lo ching dawk lak ta mai thin a ni. Sim thei loh khawpa kan chin dawk lak chinah chuan ngawl vei kan lo ni ta. Tumna tak tak nei lo te phei chuan kan sim thei lo hlen ta thin a, dam chhungin a bawiah kan tang hlen ta thin a ni. Zuk leh hmuam hi tih chhin a pawi hle a, vawikhat kan tih tawh chuan zawng chhang a awl em em mai a, tih tih leh thin kan chak zel a ni. Chuvang chuan sim a har a, eh zuk leh hmuam hi tih chhin loh tawp tur a ni. Zuk leh hmuam hian that lohna a ngah hle mai. A that lohna ber chu hriselna a ti chhia hi a ni. Zuk leh hmuama kan hman chi reng reng hi chu a enga pawh hi kan taksa tan a tha lo vek. Taksa a natna a thlen theih zinga pawi leh langsar zual te chu cancer te, lungna te, chuap tha lo te, TB te, thisen sang te, luhai te, pumpuina te, ril pan te, hrawkna te a ni. Umm sawi nawn leh ang. Taksa a natna a thlen theih zinga pawi leh langsar zual te chu cancer te, lungna te, chuap tha lo te, TB te, thisen sang te, luhai te, pumpuina te, ril pan te, hrawkna te a ni. Zuk leh hmuam hian that lohna a ngah hle mai a, tuna kan sawi ang khan natna chi hrang hrang a thlen theih a ni. Naupai laia zuk leh hmuam insum loh hian naute chungah thil tha lo tam tak a thlen thei. Chuvangin fa hrisel tak neih duh chuan zuk leh hmuam hi tih hlek loh tur a ni. Naupan lai atang ngeia ti ve ngai lo nih hi a thianghlimin a tha ber. Zuk leh hmuamin mihring taksa a natna a thlen thin kan sawi te khi thleng awm reng a lo ni. Vaihloah vaihloah hian mihring taksa tana tur hlauhawm chi 50 vel zet a awm a, chung zinga langsar zual te chu nicotine an tih tur hlauhawm chhawhchhi fang khat tia lek pawh ei chuan thihpui theih te, carbon monoxide an tih. Boruak atanga hip luh theih chi tu tur, thisena oxygen ti tlem thei chi te, ammonia an tih, ek insilfai nan leh lei chi siam nana ti an hman damdawi chak tak te, bawm hlauhawm chi siamna a an telh thin cyanide te, sazu tura an telh thin arsenic te a ni a, a dang pawh a la tam mai. Chung chu meizu thin leh tuibur hmuam thin te chuan kan taksa ah hian kan chhek khawm zel tihna a ni. Kan zuk nasat dan ngaihtuah chuan kan la thi tam lo zawk a ni. Vaihlo ah hian mihring taksa tana tur hlauhawm chi hrang hrang a awm a, eh nicotine kan tih eh nicotine kan tih chu a zunin min uai tir min uai tir tu leh a ngawl min vei tir tu maw ngaihna min siam sak thei chemical hlauhawm tak te hi a ni a. Chuan carbon monoxide kan tih chuan eh kan taksa in ih boruak oxygen a mamawh a mahse motor khu atanga chhuak khu dum nguk mai boruak chhia ang hi vaihlo ah hian a awm a ni chu chu carbon monoxide kan tih te kha a ni chuan arsenic kan tih chuan hlo rannung thahna atana an hman thin hi a ni. Heng zawng zawng hi eh vaihlo ah khan a awm a ni. Gutkha lam chi heng zarda tiranga leh sikhar pawh hi vaihlo atanga siam tho a ni a. Eng eng emaw an pawlh a ei fo chuan kal leh zun kawng natna bakah mipat theih lohna te a awm tir thei a, a tha lo hle. Ganja zuk hian thluak a khawih nasa ber a, at phah a awl a, at loh pawhin hriat rengna a ti chak lo nasa a, lehkha thiam theih lohna a ni. Umm heng gutkha product kan tih hi a tha lo em em a, eh kuhva rah leh bawlhlo chi hrang hrang atanga siam a ni hlawm a, cancer thlen thei tu a ni. Sikhar kan tihah hian eh chu chu a awm teuh a ni. Ka chhung natna a thlen thei a, umm sikhar kan ei nasat chuan thawk a ti buaiin asthma thawhah a ti zual thei a ni. Chuan thisen sang leh hniam a thlen thei bawk a, eh sikhar kan ei nasat chuan khawhmuh a fiah loh bakah vun rawng thlengin danglamna a siam thei a ni. Amaherawh chu heng zuk leh hmuam that lohna te hi vawi leh khatah lo lang nghal thut a ni lova, chuvang chuan naupang leh thalai deuh te chuan an hrethiam lova, pawi tak takah an ngai lo mai thin. Upat deuh hnua a that lohna inchhek khawm a lo lan chhuah hunah erawh chuan naupan lai leh nula tlangval laia a lo A pawi lo emaw tia insumna chang an lo hre lo kha, an inchhirin pawi an ti em em zel. Zuk leh hmuam that lohna dang, ho ang reng taka lang, ngaimawhawm tak ni bawk si chu a mawi lo hi a ni. Mi zinga zuk leh hmuam tih chin hi a mawi lova, a zahthlak. A zahthlak tiin chang kan hriat loh chuan kan mizia a hniam hle tihna a ni. A mawi lo ringawt pawh a ni lo. A rim te a chhia a, a tawp a, a tenawm bawk. Kalkhawmna hmun te hi midangte nena kan inzah tawnna leh inpawisakna kan lantir tulna hmun ber a ni a. Mi mit mai ven fo tur a ni. Nundan mawi ngaisanga changkang chhoh Changkan chhoh zel kan tum chuan changkanna nena inkalh tlat zuk leh hmuam hi kan tih loh tawp a ngai a ni. Zuk leh hmuam that lohna dang theihnghilh hlek loh atana tha chu intlak ralna a ni hi a ni. Zuk leh hmuam atana kan sum leh pai kan khawh ral nasat zia hi sawi pawh zahthlak khawp a ni a. Mizoin zuk leh hmuam atana kan sen ral hi thlatin cheng nuaih zanga aia tam a tling hial a ni. Pawisa thar tha tak tak hi hmuam huh ila, sehsawm zel ila mak kan ti theuh vang. Za nawt te, sangkhat nawt te hi nuahlin hal ila. Alh ral zel mai sela a thlak kan ti ngawt ang. Mahse, thla tinin cheng nuaih zanga kan sehsawm a, kan ha ral thin a nih si chu. Kan la sehsawmin kan la ha ral zui zel ang nge bansan zai kan rel ve tawh ang. Tun atanga kum 20, kum 30 a ral hun chuan thian tha te chuan Inmo tur hi zuk leh hmuam tih ching a ni tlat mai, nei lo leh mai rawh u an ti ang a. Mi fimkhur deuh te chuan palai tirh hmain zuk leh hmuamah a fihlim meuh maw an ti thin ang. Zuk leh hmuam chuan thatna aiin that lohna a ngah zawk a, midangte tan rimchhia a min siamtu a ni a. Chuan kan taksa chak lohna leh natna natna khirh tak thlentu a ni thei a, min ti hmelchhetu a ni thei a, chuan a tul lova intlak ralna a ni bawk a ni. Chuvang chuan zuk leh hmuam hi kan ching lo tur a ni.